letuna chuan WhatsApp status mi status thalak emo video emo lo da that dan lo save dan kan sei do na ni hi mi tam takin kan man tangkai to line then khat chuan kan lo la mang tangkai chi lowa kan lo la sha chi lo poni theya ti chuan ati dan chu WhatsApp pang aya ni he kan soi hi GB WhatsApp kan ti te WhatsApp plus kan ti te khaka kan soi lo karon soi hi chu WhatsApp pangai top WhatsApp application pangai top kan man thina hi mi tan zel he na ni ti chuan Play Store a chunglama khian om ta ka phone a Play Store kan lu ta ti chuan Play Store a hianin status saver tin kan search changa ti hian alo om chau moya kan du kha status downloader ani amo status saver ani amo kha in angrenga ti chuan kan du akha ki tuna pokhian pakhat ein thlangsa ta install tia khian kan meta ka ti chin lo mayang chan chu kan install sa to wangin install tia hianin kan metanga ti chuan install zo khan kan phone a aron lang don ta ni heta hian khoi mo lai bera khan aron lang don ta ti chuan ke chun ka saves kan ei sa a ta chuan he status saver he ti lai hi ka da a kan han lut ta a ti hian thalak te he video te po aron lang ta vek mai ni he thalak te nia then chu video te nia a hriat than theya thalak kha kan save don chuan hetilai mi pano pang thalak hi mangchin taila ti hian kan klika he heta anwaya alaya hian film chuk zong in kok hi ti hian kan meta a okay kan tianga ti khan he chu fakna ni hi ti khan hemi pano pang thalak hi ka gallery ya photos a ka phone thalaka khanin alo om ta mai ni ti chuan video po chu tiang bokin he device ho tiang khanin fei kan met lenga ti khon okay kan met lenga ti chuan video po ka phone a video a alo om mai do na ni machin mayang avoi thlake ti chuan kha khani ta a ti chuan hemi mang hian soile taila save kherlo khan kan share theini ta chuan dinglam kila hen kan lu tanga ti hian share kan lu tanga WhatsApp a hian kan lu tanga ti chuan group a ani emo private a ani emo ki ma ni status ve ka khanin kan lut lenga ti chuan kan share thei ta ni amaro chu hetia kan share hi chuan anwaya khan link khalo om thina kha kan delete vek mai do na ni link nen po share thei thawa link ha kan du lo chun a link kha kan delete mai do na ni ti kha ania hi atangkai ve ani mi status du zong deuh te kan lo na ya kan in deal thina kan va deal thina then phe chu kan deal ngam che lo te pone mai thei chu tinga in deal ngai lovin status downloader emo status saver in ang ve hi mi hi Play Store atangin kan install anga ti chuan chi sang oma wang khan kan install tak kha du anga alo function thatok lo ni chuan kan pai lenga adang do zo ka kha kan enchin ve mai ta po ngai do na le sanchu application tam taka oma fu deuh te fu lu tuk lo te po thil lo om pal ve thei ani kan tangkai pui ka be se ye du tok le photang